YouTube te inda go min ci bai te lo ha re chu với lại chuan hi sang hakan tuidan kalau soi ve le do na hin ho hian sang halu le atui ka chuma chuan thei bak jong kha ka kanga apa kha na tui chu hi ei thla ha hian alu le atui kha ka chuma thina du zo ka ni thei lai hian dal don tang ha ka thei dal ka kan tura hi ka le khan lawa ka kang ro ko ka ro lu lo khan chuan chu mi huwa chuan thì cái lệ chậu thì nó là hay việc công việc cái gì á đoán đã hoàn toàn đoàn chung cho cái lối chuyện về cho đoán cần thì mọi túi lệ hoàn lớn cần đã khá hàn đầu cũng đã khá thì cần lệ chậu là từ khăn đã khăn hay khá công việc thì hệ cho nên là hoàng hiền sáng hạ khá tiền thằng ạ rồn của em mọi tên lớn tiền cái thằng sa sáng hạ có cái mọi là marinate lâu khan em mà là một lâu khan yan thì cái hành tha cái hành căng nó phật đôn gì à nó sang hakan dan ví dụ trong ông thấy ngay thông thường ama masala sang masala thì có khan thì cần chuyển mết ya cái chú nên masala chú thì rất thì hay làm những nghe là tự tin vào khan bí mại đi dâu giảm dục mong hang nhân tuy ẩm khan mà không biết thì là cái gì không biết thì để cho rồi thì là phơi hiền tel lo ngã khanin cái thác phất ta những mà là song bol lâu khan rồi là cái nào song bol chỗ đó thì chuan đã cần khan thì tùy khắp với khát lại ngay chỗ lâu là chân chú hết tiệt lên tiệt tiệt lấy à căng lại ha mình mà này chứ mà tùy lên khanin này sẽ giống mà cái gì khan là tùy căng ngã khan cái lệ chỗ thì là đã khát tùy việc chiến này chứ chuan hay thì han sang ha chú cần biết tăng ngắm sinh lệ dính nước lục khu ngay chóng đầu ta hở xong cái thằng đó thế á thì ăn hở khác phim thầu tú này chứ thì ăn lệ khá mò thì xong ha ăn hở thì ăn cái hết kia ăn là càng đẹp hay con ăn xong về đủ trên là ăn nhém lại tập kiểu mà他打出专个腿了为了专ăn rau chết tổ giờ ngày han và lệ chỉ này là nhờ được bằng các cái mò tại thay những xong mỏ thì cái này chứ chuan hết kia hành cần rệp phát hiện thật là thành chứ hết kia hành curry hành cần khan à để bố sẽ đến hành chỉ khan à xong ngay từ lâu à không biết cái này thể chỉ na à vâng khan hết kia hành cần rệp phát hiện thì chuan cái đủ chỉ na à tùy vì cái kia chuan tôi là có hiền cái sang ha cần chín đàn cái rồi à đã lẽ cái mà tôi cả cái thiam đàn thì cái rồi sẽ về để châu này cho sang ha hiện nói lâu cần đàn này chứ mà này tất cả chuan curry fish curry tem tia chuan sang kan lai karon soi le chuan hi curry pata ni a curry pata hi ke chu arim hi ka ngai na tlata kan du pa han kan du ve tlata apa po hi thil du lo nga ve du me hi na curry pata hi du ve chat ni chu chuan hi lai han hi ka man ruwa tur hi tomato ba khor curry pata puron var le puron sen so thing in hu a masala ka mang don lo heng mang khan karon kang don ni chu mo sang ha kha chú hiền cái cần nó khá lâu rep to cái đồ ăn khan hey út lúc tục bao khá atui chuang lâu này chú ấy hara phê đủ thiên này chú mà chú mang chuan hết dia han sen chép khan cần đủ tộc mấy nga cái han xoạc lại với cái tel sần khá cái đã tổ đôn ném lâu chân chú mồm đủ hi cái bị lâu thiên cái mà chuan thì mồm lúc tục hi cái đủ thiên lâu vàng khan nên tel hi cái tầm lúc tục đôn lâu cái lại bị tổ đôn lâu này chú mà chuan thì hiền cái hành là choạc lệ vết phô ta cái đồ anga út nua khan chuan he ta hian cornflour in hua cornflour hi fian khat lek ka tel do na hi tui votin tui nau khat thing pui in nau ti meng kha khanin ka han pol tui anga chuan kha kina ka tel do ni chu in dot dain karon soi le zelanga cornflour fian khat nen fi sanga karon kang don ni chu mo chuan a be bom chu kan hmu to a kan ron soi to a chuan ti hianin khamia khanin e khang a be bom ti mela ka man ruwa tur kha ka ruat som vek ta a chuan ka ron thak me don ni chu mo ti khan ka han kang ro le anga khang ho kha tlema u deuh the ti han rim hi a chuak bik thina chuwang chuanin hetia han kan ro deuh thop hi atui bik hian ka sha chuwang chuan tlem chuan hna ve chu ngai chan chu tam tham awang khan mo aro har ti han curry pata kha
arwala ro tur khanin ka han thlak le bok ta ni chuan kari pata hi ngai na tan chuanin arim hi ti tui ti hmui tui em meya ase thil re reng chu ngai na tlo zawng hi om ve a ngai na lo tan chuan rim chhia te pawh in tianga en tiran party te pawh adu lo tan chuan thlang dar rim na man te khatiang deuh khan ni thil rim re reng chu mo chuang chuan ngai na zawng ani chuan te hi a tuia ti chuan kan ngai na dan thak thleng pawh in kan dah thin an thlak thin kari pata hi mo ti hian ka han choka hnu khan ron Ren thim pe bok se ve da. tan do na hu chaw rei ero chu ngai ve deuh a chu tam tham deuh wang khan chuan a ut thet nuam chauh khan sangha kan thlak lenga chuan hei dal pawh rawn hming tep tawh a buin tlai ka ui ram bawl ka rawn hmuh cheuh ni chuan tikhanin kan han chok anga kan duh anga ro ut lutuk si lo anga khan Ta choi mi ro apa. sangha na china kan Ta choi kan thumi ro ro. kha kan thak le chauh don ni chu mo Baranda ki chuan hei kan han thak deuh hrianga ti hian a rawn ut mawi ve ni chu chaw ve deuh reng kha ngai a tlemin chhah ve deuh a chuan tel hi tam vak lo bawk a duh ang pawh a hneh lo deuh a mahse in mawm vak kha ka duh lo wang khanin ti hian tomato kha kan thak le a ka duh anga purun te a rawn sen kan tirah khan chuan tomato kha ka han thak le a chuan tomato kan han chawk hmin le anga a pahnih khan kan chawk hmin dawn ni chu khang ho a beh bawm ho nen khan kan chawk anga kan tih hmin vek hnuah sangha chu kan thlak chauh dawn ni chu a hei aia tuia kan dan thiam pawhin awm mai thei a sangha hi nia rim hi a nei ve a chubang chuan a rim hei chi ka han pawlh le a tah hian a pawlh sawpah hian chi hin pawlhila a al dan hi kaiwal bik ka tia sangha chungah aia kan ai hian pawlh ai hian a beh bawm a hei a pawlh sawpa chi al hianin a al dan kha kaiwal bik ka tia chubang chuanin a sangha a thanin ka al lo a pawlh sawpa kha han al ta ni chuan tomato kha rawn hmin anga sangha kha kan thlak tawh mai dawn ni a rawn ut chho tana hma ai pawh in a rawn sen thet a chuan sangha kha han thlak anga sangha ka thlak zawh khanin corn flour ka chawh khan a chin a mi kha ka lo leih anga chuan a duh tan chuan ajinomoto te pawh tel thleng mahse in ke chu ajinomoto hi kan eina sat lutuk lo wang hian sa ah hi chuan ka pawlh ngai lem lo a duh chuan a pawlh theih hi ka rawt nga a bang nawi kha tui tlem nen ka mixer ka rawn thlak le a bakhawr te kha hian corn flour ka rawn thlak le ta a tikhan kan ti so ble bur bur anga tihian hei han chawh pawh khanin a som tawh lem lo a sangha kha kan rep tawh deuh wang khan maw chubang chuan nia sangha hi a voi le khat a kang pawp lo hian voi le khat a kan pawp chuan a som duh em a hetia han kan hma sak phut kha a tui bik a som nuai lo khan hlawm te te khan ei theih dawn ni chu chuan tikhan corn flour kha kan han chuang hmin ve le anga chuan sangha kan tui tak kha i lo ei tawh mai dawn ni chu hian hei dal nen pawh hmin rual dawn khawp mai dal hi la hmin har zawk hret dawn ni hei tlemin a la mu deuh maw bur mai dal pawh dal tel lovin chaw kan ei thei lo maw kini chhungkhuah chu pa ber hi dal duh em mai a dal awm na chuan hmunga dal kan ti zel a chubang chuan dal hi kan chaw e piangin awm a ngai tlet a hrisel bawk a pui kan ti lo mai chuan ti hian a rawn so ta chuan hemi corn flour kha rawn phal ve tet a ei kha ti nuam bik ni chu tikhan a pawlh sawp te nen zawng zawng khan ei theih vek kan ni maw tikhanin sangha tui tak kha kan lo ei tawh mai dawn ni chu hi chu ka ser ania a pa ser chu a tui sangha tui kha ni mai nen a tui te kan ti hian plate ah lo chhawp a chuan sangha kan kha kan lo hmeh tawh dawn ta ni chu tikhan ei theih tawh a thlir tu te in zawai chungah lawm thu ka sawi a ka channel te min lo like saka min lo share saka wang pawhin a tharin lawm thu ka sawi le